Mizopa channel ah kan lo lawm leh vek a che u hei tun tum pawh hi thawnthu ngaihnawm tak mai kan ngaithla ho leh dawn a a tir tanga a tawp thleng a mi lo ngaihthlak sak leh theuh turin ngaithla tute kan sawm hmasa leh che u a ni e ka tana khua ruat Bungkhatna ziaktu duha chen hrang favang lo her chhuakin boruak a thiangin chhawrthlapui pawh a eng no ngei mai. Zanriah kan eikham hnu lawkah chuan Awpi, Dawnga hi a lo phei tawh em ni? Ka rawn sawm a, inah a awm lo an ti a, tiin Tluanga chuan min rawn zawt a. Ka chhan hma chuan a lo lut fel chu a ni mai e. A lo phei hauh lo mai. Keini pawh kan kham fel ve chauh a ni e, ka lo ti a. Zan dang ang bawkin kalna tur leh lenna tur pawh hre lo chuan kan inzui chhuak leh ta a. Chutia titi mawlh mawlh chunga kan kal lai chuan kawngpui chhak lama kan thianpa nui ri uar uar chu kan hre ta. Tluanga chuan, Khaih a, Dawnga hi chu a lu ruh a ring tuk hi a lenna pawh hi a hriat zel a ni hi maw? a han ti a. Kan nui ve leh rih a, Titeh, han chho chhin ang hmiang, a ti a. Kan chho va, luh kan han dil a, Kunga chuan, E, lo lut ro khai, a lo tih chuan kan lut ve nghal a. Kan thianpa Dawnga chu hotu chan intichang tak hian Ekhai, lo leng rawh u, a lo ti lung lung a. Chutah a piah deuha nula lo awm chu a han melh rulh a, a nui vei sung leh nghal. Amah bawk chuan, Pakung, lut hmasa chu kan lal deuh ang chu maw tiraw? a han ti leh a, kan nui leh dar dar a. A, Pakung, mikhual in nei law ka han tih chuan, I pi Thangbawi tunu a nih hi, a lo ti vat a. I pi Thangbuite kha kan khua an chhuahsan khan in la naupanga i hre chiang lo mai thei a ti zui nuah nuah bawk a. Dawnga bawk chuan, Pakung, aw piate ho naupang hi chuan an hre lo tawp ang a lo ti hman hmawh bawk a. Kei chuan, Ka hre lo va niang a, Dawnga i hre bik em ni ka han tih chuan kan inrual reng a ni tih hretu deuh vek an nih avangin kan nui tlang leh dar dar a. Tichuan, eng eng emaw sawiin kan titi chho zel a, kan nula rim pawh chuan nuam a ti ve nge, keimahni kha min nuih a ni tih pawh hriat loh. Mahse, a nui tam ve khawp mai. Chutah Dawnga bawk chuan, Sangte, kei chu ka riak nghal mai ang aw, a han ti leh a. Ekhai, Dawnga a riak dawn sia keini chu kan haw tawh mai ange tiin ṭinzai kan rel ta a. Hawn kan tum takah chuan Dawnga chu a chhuak hmasa berah a ṭang leh lawi si. Ka ṭhiante, mahni in lama min piansan hnu chuan hmanhmawh lo takin ka haw ve ta a. Thla eng lawma khawlu lama an lung an lung a leng ve ngei ang tia zaiho chuan lung an ti leng a, kan zai ve thin laia Dawngan ri thei apiang mai hmawlh hmanga a lo khawng thin te kha min ngaihtuah tir a, Dawnga kianga awm nawm zia te, a bula awm a hahthlak zia te chu ngaihtuah nauh nauh chungin kan in chu ka thleng ve ta. Kar tawp lam a ni a, Dawnga chuan, Awpi, naktukah Sangtea haw dawnah zanin chu thlah pahin leng i la, a han ti a. Sangtei thlenna a leng tur chuan kan inzui chhuak leh ta a. Tluangtea kan sawm bawk a, chumi zan chuan rei tak kan meng a, kan innel tlang tawh bawk a, kan hlim hle mai. Phone number te inpehin kan inmang tha ta hlawm a. Chawlhkar a liam leh a, Sangte nen chuan kan inbe zauh zauh a, mahse kei chuan hmangaihna in ka en ngam lo a ni. A chhan chu a pa hi sawrkar hnathawk a ni a, a nu hi dawr lian tak nei a ni bawk nen an khawsak a nuamin an awm thei em em a, kei lah thingtlanga kut hnathawk ve mai mai ka ni bawk si a. Ka phu lo a ni. Mahse, hun a rei a, kan inbe zing tial tial a. Kan inngaina viau mai. Christmas a hnai leh tawh viau mai a, nikhat chu Sangti chuan min lo call a, U Api, naktukah inkhuaah ka lo chho dawn asin. Ka pu te kha Christmas hmain rawn tlawh lawk ila ka ti a, bakah hmuh che ka chak lutuk a, ka ngai lutuk che, min lo hmuak rawh aw, a rawn ti a, ka phur viau nain ka huphurh leh lawi si, Awle tiin kan inmang tha leh ta a. A tuk a lo ni a, tlai lamah chuan a nau nen car in an lo chho a, min hmuh ve leh an ding a, U Api, i van fel tak tiin min rawn chibai a, Titeh lo lut la, ka putea te inah kal phawt ang aw a ti a, tichuan car ah chuan chuangin kan tlan phei ta a, a putea te in kan thlen chuan a putea te chuan an lo lawm thiam kher mai, a innghat fel a, U Api, lo lut lawk teh tiin a room ah chuan min ko va, Pu Kunga chuan E, va lut teh khai a lo ti thuai bawk a. Ka va lut a, Hei, t-shirt ka lo hawn che a, han ha chhin teh, i ha tawk em le? tiin a nui sak bawk a. A nui mawi kher mai. Ka han ha chhin a, ka lo tawk chiah mai. Ka rawng duh ber mai, a dum a la ni zui. I inhmeh lutuk a ti a, min lo kuah nghal vawng vawng a. Ka ngai lutuk che tih bak engmah a sawi lo. Keipawn ka ngai che alawm Sangte, mahse enteh, min lo hmu ange ti teh chhuak tawh ang ka ti a, kan inzui chhuak ta a. E Pakung hei Sangte in kawr min lo hawn a ka ti a, Pakunga chuan E a nachang te a hriat ve chuan a va lawmawm ve, a thu hrimin Mami hian a sawi reng mai che a, Aw Pia a dam em? A lo leng thin em? A rawn ti fo mai a, a hawn che pawh in a awm ve tho mai tiin a nui deuh vur vur bawk a. Pute, i tawng thei em ai? tiin biang sen hlarin Sangtei chuan a lo chhang thuai a, a kawr min hawn chu lawm viau mah ila Dawnga'n a hriat vaih chuan engtin tak min ti leh ang maw tiin ka lo nui ru leh var var a. Tichuan, in lamah ka haw phei a, ka nau Mami chu ei rialin a lo buai lai tak a lo ni a. Ngawi rengin room lam ka pan a, ka kawr thar chu uluk takin ka dah a, ka chhuak leh a, Mami, ka nu hi ka va hmu lo ve ka tih chuan Kan thenawmah a leng harh lawk dawn a ti a, ka nu hi kum 45 vel a ni a, mahse natna khirh tak a neih avangin pawn pawh a chhuak peih zen zen lo a ni. Mami hian a enkawl chawt hi a ni ber a, ka pa nen lo lamah hna thawkin chhungkua kan inchawm ve tawk tawk a, ka nuin Bawia ka dam lai ngei hian maw hmel te hi hmu ve ila aw a ti thin a, Sangte chu ka rilruah a lo lang leh thin. Mahse, ka dinhmun inthlau lutuk chuan nupui atan em chuan ka dawn thleng ngam lo a ni. Hun a liam a, December thla kan chuangkai ta reng mai. Sangte nen chuan kan inbe reng a, Sangte chuan, U Api, I kianga Christmas hman ka chak hle mai, mahse khua hmunah kan awm si lo va, tiin a ngawi ta vang vang a, Ni e tiraw, tih bak sawi tur ka hre lo va ni. A chhan chu ka hmangaih a, ka hmangaih vangin kei aia pasal tha zawk nei se a hlim zawk dawn a, chuvangin a lakah hian ka inthup a, ka hnaih ngam lo va ni. Tunah tak hi chuan khua hmunah awm ila, he ka thinlung hi ka thup zo lo ngei ang le. Hun a liam a, Christmas pawh kan thleng ta reng mai. Christmas chhungin ngaihzawng nei ve ta lo chu zaikhawm leh thianhoa ar kan a ni deuh mai e. A bak hman dan a vang viau mai. Han ti ve khang lang ila, kan tleirawl lai kha chuan urlawk zan te, Kumhlui thlah zan te kha bel nghawng rek nen kan ur lawkin kumhlui kan thlah thin. A khawhar thlak loh ngei mai. Mahse, tunah chuan khatiang nun kha kan pel ve ta a nia nge. Tichuan, Sangtei te chhung pawh kan khuaah. A putea te hnena kum thar hmang turin an lo chho ta a, heta tang hian hmangaihna bul kan tan a ni. Kum a liam a, inneih hial kan lo puitlin ta a ni. Kan inneih atangin kum hnih a liam ve ta, mahse fa kan la nei miah lo. Kan eizawnna a harsa si a, ka pu zawnte chuan Aizawl lama awm thla ve turin min sawm reng bawk nen. Chu bakah ka nu hi thla khat danah damdawi in lianah in entir ziah a ngai bawk nen. Ka pa chuan, E, Mama, nangman i hriah loh chuan Aizawlah chuan awm ta ila, i nu tan in enkawl a nuam ve deuh vanga thingtlang atang chuan damdawi man bakah Kal leh haw naah sum a ngai zel si. I nu hian min dam rei pui lo mai ang tih a hlauhawm ange a tih takah chuan Aizawla awm turin kan inphur thla ta a. Aizawl kan awmna pawh kum chanve a liam ve leh ta reng mai. Ka pu zawn hi officer a ni a, mi zah a kaiin thil pawh a ti thei ve viau a ni. Ka nu pawh private company ah hna a hmuhsak nghe nghe a. Tichuan, nitin kan nu a hna ah a kal a, ka nau Mami chuan ka nu leh in lam a enkawl a, ka pa hian eichawp dawr te a nghak thung a, kei erawh a tul tul thawkin ka inhlawh kual thung a. A tirah chuan kan nu chuan E, UOP, inhlawh a ngai lo. Pathian zarah hei hna ka nei ve tawh a, ka pa in dawr te a nei bawk a, ka pa hi pui ve mai mai zawk la, i hahdam deuh dawn asin, a ti thin a. Ni e, ka pa hi ka pui thin bawk a, mahse inhlawhna ka hmuh chuan ka hnar phal bik lo a ni. Hun a liam zel a, tlai khat chu ka nu chu A haw tlai hle mai a, enga tinge aw tia ka ngaihtuah khawp mai. Ka pu ka phone a, ka pu Sangtei a lo leng phei kawi mial em le ka tih chuan a lo kal miah lo mai, a lo la haw lo va maw a ti a. Aw ni dangah a tlai ngai si lo va, ka ngaihtuah deuh lo mawle ka ti a. A nih tak chu ka lo ngaihven ange a ti a. Ka pu chuan, Aw pi, in nu chu a lo thleng tep ang aw. Ka be tlang thei tawh a, zanin chu kan buai deuh va a ti a nih kha. A lo tih chuan ka thaw huai mai. Rilo tea a lo thleng ve nghal mai bawk a. A lo luh chuan, E, Sangte, i lo thleng tawh maw? Tin, ni dang aiin i tlai a, ka lo ngaihtuah hman lutuk che alawm, ka ti a. Nia, kan thianpa birthday nia, Thil kan ei ho va, chuvang chu a lo mawle a ti ve mai a. Mahse, Sangte, chungte chu min lo hrilh si lo va, ka lo ngaihtuah hman viau che alawm, ka han ti leh a. Nia, ka lo theihnghilh palh a ni. Uapi, zanin chu chaw ka ei chak lo tlat mai, ka mu nghal mai aw, tiin room lam a pan nghal a. Ka pa chuan, E, a chau viau a niang tiraw, Mami, Chaw ei han siam la, kan ei ve mai dawn em ni? a ti a. Mami chuan, Aw le, tiin chaw chu a siam nghal a. Kan room ah chuan ka lut phei a, Sangte, enga tinge i dam tha lo vem ni? Dam tha e, ka ei chak lo, reilo te tal Min kilpui ve la, ka peh lo ka tih kha tiin min lo ven zui zat a. Kan inhnaih set sawt bawk a, a thawk zawng chuan ring dam rim dang a nam tih ka hre thei ta. Ka sa phat mai. Mahse, chaw ei an siam a, ka nu leh ka pa, ka naute khan kan inhau a nih chuan an tan a hreawm dawn si a, ka nu a hrisel lo nen, chaw ei siam lai a ni bawk nen. Ngawi rengin ka chhuak a, chaw chu ka kil ve ta a. Ngawi rengin chaw chu ka ei a, ka pa chuan Sangtei chu a chau hle a ni maw? a ti a, Aw, a nih ka ring tih bakin ka chhang lem lo. Chaw ka ei kham a, chhungte an kham kim chuan kan room ah chuan ka va lut leh a, Sangte, in thianpa birthday party chu in hmang nuam em? Ka ti a, Aw, nuam ve reng. Zu in in em ni? A zu pawh a ni lo, zawl ai di nia, a ti a. Kei chuan, Sangte, eng pawh ni se, tun hnuah chuan ti tawh lovang che. Nula i ni tawh lova. Hetiang vel hi chu kalsan a puitlin lam kan pan hun tawh a ni. Birthday party a tel ve ai chuan office a birthday present inpek mai te hi nutling patling tan chuan a mawiin a zawm zawk ka ti a. Awle tiin min chhang a. Hun a liam ve zel a, kha mini atang khan kan nupa karah eng emaw riau hi a awm a. Ka titi pui hlei thei lo. Ka chhungte hmuh laia min khak te, thu min hrilh te a ching ta tlat mai a. Tum khat chu car lei a duh thu a sawi a, Ni e, a tha alawm ka ti mai a. A tukah a lo hawn nghal a, Ekhai, i vawlsam ve, tun karah kan buaipui anga kar tawpah chuan kan la chhuak hman em ang chu maw ka lo tih laiin ka tih chuan a hma deuh atang khan ka lo buaipui tawh a, Vawiinah documents leh thil dang pawh ka ti fel nghal a, a ti leh mai a. Chu, min rawn hma khan i lo buaipui tawh a, ka tih chuan, Aw, hrilh che ka tum tho va, a ti mai a. Awle, Sangte, eng pawh ni se nupa kan ni a, engkim hi inrawna inhrilh tawn hmasak zet hnuah thil tih hi a tha a, chhungkua nupa pawh inpawhna leh inzawmna pawh a ngheh phah thin asin. Tun hnuah chuan chin tam loh a tha hle mai ka ti a, ni e, ka tih palh a ni a ti leh mai a. Kan nu hi hlawh nei zawk leh sum la lut tam zawk a ni a, hei vang hian sum hman leh lak luh chungchangah te ka thu chu a la lo tial tial a, titi pui a harsa tial tial a, Kan inkar chu chiang dun reng siin a hla tial tial mai. Tlai khat chu mi inah rawng hnawiin ka inhlawh a, tlai lam ka haw chu inah tumah an lo awm lo va, Mami, khawnge ka pa? Kan room-ah phone ri ka hria a, ka va lut a, ka nauin min lo call hi a lo ni. Hello ka u, ka nu kha a zual thut a, damdawi inah kan kal aw. Civil ah phone i pai lova kan lo be thei lo che a, ka nu chu a tha em? Tunah rih chuan a la biak theih rih loh. Mami chu a insut hlawp hlawp a, ka lo kal nghal tiin ka tlan chhuak nghal a. Damdawiin ka thlen chuan damdawiin kawtah Mami chu a lo awm a, tichuan ka nu awmnaah chuan min hruai ta a. Ka nu, tang fan fan rawh aw ka ti a, ka be mawlh mawlh bawk a. Doctor hnenah chuan, Ka pu, ka nu hi eng nge a dinhmun? tiin ka zawt zui nghal zat bawk a. A ngaihtuahawm lo ve, a ti a, ka thla a muang huai huai mai. Sangtei chu ka pa ten an lo phone tawh a, a rawn thleng a, eitur a rawn keng a. Ka pa, Mami, hei ei rawh u, a ti a. U Api, i thlenna a rei tawh em? A, rei vak lo. Ka nu chu enge a an? Doctor in a ngaihtuahawm loh a ti e, ka ti a. Tichuan, kan vaia damdawi inah awm reng thei si hek lo le. Kei leh Mami leh kan nu chu kan haw ta a. Ka nu chu ka pa in a awmpui a, chaw ei khamah te, tlai hnu deuhah te chuan ka pa chu kan bia a, chanchin kan zawt deuh reng a. Zing lam dan hnih velah chuan phone a rawn ri a, Hello, Pu Lalawmpuia i ni em aw? Aw ni e, tun mai khan i nu chuan min pe loh san ta a ni e. Tak tak maw? Ni lo, a ni thei lo, ka nu, ka nu. Sangte, Sangte, ka nu awm ta lo maw? Engtin maw i tih a? Ni e, ka nu chuan min pe loh san ta a ni. Tun mai khan min lo phone a. Ni lo, ka nu tiin Sangte chu a tap nghal a. Tirawh Sangte, ka pa a lo mal lutuk ange, kal thuai thuai teh ang. Kan thawmah Mami pawh a lo tho a, Ka u, eng nge ni ta? Ka nu kha ka sawi zawm thei lo. Mami chu a tap nghal a, hmanhmawh takin damdawiin kan pan a. Ka nu hmel ka hmuh chuan ka nghilh dup thei mai. Ka mittui a tla zawih zawih a, ka pain, Bawia nu, tinge heti awm? Rawn tho leh rawh, i faten an koh che hi chhang ta che, a ti a. Ka pa tap ri chuan ka thinlung a chhun a, ka nu engmah hre tawh lo chu ka thlir reng a, ṭah hawm hawm hi ka chak tak zet a ni. Mahse, ka tap thei si lo. Ka mittui a luang zawih zawih a, Ka nu, i tel lovin engtin nge kan awm tak ang? I tel lovin hringnun hi kan hmachhawn ngam lo asin. In lamah kan inphur thla a, ka nu bulah chuan ngawi rengin ka thu a, eng nge tih tur ka hre lo, engtia awm tur nge ka hre hek lo. Ka kunah ka nu tiin ka kuah a, ka pain duh tak min kalsan suh tiin a biangah te, a chalah te, a hmaiah te a fawp a. A hmaiah chuan ka pa mittui a far zawih zawih a, a tuk khua a lo var a, ka nu chu phal lo teh mah ila kan chelh thei si lo. Tap chungin kan neih chhun ka nu chu pial lei thuahriat hnuaiah chuan tho leh tawh ngai lo turin an zalh ta. Nu tel lova hringnun hmachhawn chu kan zir a ngai ta si. Ka pa chu ka awmpui deuh chawt rih a, Mami chu dawr pawh hawng rih lovin kan pa fain kan inawm ho hi a ni ringawt mai. Hun a liam zel a, ka nu boralna pawh thla hnih a liam ve ta reng mai. Mami chuan ka pa chu a dawr te chu a nghahpui a, kei pawh a rem rem tawkin ka buai leh ta viau mai. Mahse, ka nu chu thinlungah a thi ngai lo va, ka lam mawlh mawlh thin. Hun a liam a, ka nu kan thlah atanga kum khat vel a ni ve ta. Kan nu chuan a hlawh chu a chhuang chho ta viau mai a, inhlawhna ka hmuh that loh lai te leh ka pa a inhralh that loh chang te hian a tawng a huang tau viau zel mai a. A hlawh neih chu a sawi chhuak deuh zauh zauh bawk a, ka ti ti puiin a sawt lem lo va, kan chhungkua chu a ruk hian a rit em em a, chhung inkhawmna te pawh kan nei hlei thei lo. Pathian hnenah tawngtaiin ka chhungkua hi min siam that sak la, keimahni theuh hi min pawl la, kei ka ni emaw, ka pa, ka nau, ka nupui pawh ni se, nangin min luah khat ang che tiin chhung inkhawmah te hian sum leh pai te, in tha te, lirthei te, khawvela kan awm chhung chuan kan mamawh a, kan thawk anga kan zawng bawk ang. Mahse, chu chu chhungkua min tipumkhattu ni sela. Englai pawhin Pathian hi ṭih ila kan chhungkua leh mimalah hian Pathian hi lal ber rawh se tih hi ka sawi tam ber a ni. Kan nupa inkar chuan that lam aiin chhiat lam a pan tial tial a, mahse ka nupui nen chuan dam chhung atan Pathian leh mihring hmaah thu kan tiam tawh a, then ka tum ngai lo. Ka tawngtaina chu engtikah emaw chuan a chhanna ka la hmu ngei ang tiin ka infuih sauh sauh a, ka mang an em avangin ka nu hnenah kan nu hnenah pastor hnenah te kal ila, kan nupain inhlan te nei ila, intawngtai tir ila ka ti a, a hman loh thuin min chhang a, mahniin ka kal ta zawk a, kan chhungkaw boruak te Ka nupui awm dan te chu ka sawi a, ka lu ah kut nghatin a tawngtai ta a. Kan chhungkaw tana min lo tawngtai sak thin turin ka chah bawk a. Pastor chuan, Aw pi, khawvela kan awm chhung hian kan chunga thil thleng hi hriatthiam a harin pawm a har kan ti thin. Mahse, engkim hi Pathian thu thu a ni a, Kan tana a tha lo turin engmah a ti ngai lo va ni. Chuvangin amah chu ring la, aman a ti vek mai ang. Pathianah innghat ngam ang che, min ti a. Hun a liam zel a, nikhat chu kan nu phone a lo ri a, Sangte, i phone a ri a nia ka tih chuan ka nau mami chuan bazar turin a chhuak lawk a lo ti a, phone chu ka la a, Hello, Aw, tunge ka biak? Aw Pia, e hei hi Sangtei phone a ni lo vem ni? Aw ni e, a chhuak lawkah eng nge ni ta? A, amah awm loh chuan a ngai lo mai tiin a off nghal a. Chawlhkar khat vel a liam tih chuan kan nu chuan vawiin chu car hi ka keng lo mai teh ang tiin a chhuak a. A hnuah chu mini chuan a thianpa nen bike in an inphur a, an leng kual tih thu ka thianpa hnen atangin ka hre ta a. Kan nu chu ka zawt a, an len loh thuin min chhang a, hun a liam hret tih chuan mi sawi neuh neuh ka hre tan ta. Ka rilru a nuam lo viau a, mahse engmah thu chiang hre lova lo thinrim em em mai chu dikin ka hre si lo. Kan nute thawhna bul lawkah hian ka thianpa hi dawrah a thawk ve a, ani hi Aizawla kan awm hnua ka thian neih hmasak ber leh ka rin ber a ni. Amah tho hi kan nu chanchin min hrilhtu pawh kha a ni. A hnenah chuan thianpa Thianpa Zual, thil zahthlak pawh a nia, mahse eng emaw min tihsak lak ka duh hle mai. Kan nu chanchin hi mi sawi atangin ngaihzawng a nei niin ka hria a, khawngaihin min enthlak sak la, a finfiahna min neihsak thei la ka duh a ni, khawngaihin ka ti a, a duh lo kher mai. Ka nawr luih nasat em avangin aw le a ti thei hram a. Kan nu chu a rukin ka enthla tan ta a, ka thianpa chu chanchin ka zawt reng a, a rinhlelh ve thu te, mahse a finfiahna a neih bik loh thu min hrilh zel a, nikhat chu thianpa hei aw tiin dawra an chawl dun lai thlalak te, an inphur kual lai thlalak te, an inkai lai te min rawn thawn a, Ka rilru a na kher mai. Ka ngawi reng a, Ni lo, Sangte hi ka hmangaih a ni. Ani pawhin min hmangaih a, ngaihzawng dang a nei lo vang. A thian tu emaw a ni ang tiin ka inhnem a. Ka thianpa chu ka bia a, hengte chu thian pawh an ni ve thei a, an thawhpui pawh an nih avangin an leng dun pawh a ni mai thei asin ka ti a. Ni e, Opi, Mahse, video pakhat ka kawl a, ka inngaihtuah nasa khawp mai. Lo thawn che hi tha zawkin ka hria a ni. Mahse, kha aia finfiahna tha zawk i duh chuan ka lo thawn ang, a ti a. Aw, lo thawn rawh, video chu ka dawng ta a, ka han en a, engtin nge ka awm ka hre lo. Phone chu chhuatah ka thla va. Ka mittui a tla a, ka thu hnawk a, ka mittui a tla zawih zawih mai. Ka thu zawih hnawk a, kan chunga thil thleng hi eng nge ni? Hei hi ka mumang ni se ka van ti tak em? Video ah chuan ka nupui ka hmangaih em em in midang a fawp lai te Sex hman an tum lai vel video a lo ni. Ka va kal anga an hnathawhna atangin ka hnuk chhuak dawn em ni? Ka sawi sa dawn em ni? Ni lo. Kei hi min hmangaih ve lo vem ni? Engvang nge ni ang zawhna a va tam tehlul em? Ka pa leh Mami an lo haw a, U Mam, ka u tiin min lo ko a, ka chhang lo. Kan room kawngkhar chu ka khar loh avangin ka pa chu a lo lut a, Mama, eng nge ni ta a? Ngawi rengin phone chu ka pa ka pe a, ka pa chuan eng nge awmzia? a ti a. Ka pa, video kha en teh tiin ka tap a, ka pa in video a en chuan a check tlak tlak mai. Ka pa, Zosangliani kha phone la, he kan inah hian lo haw tawh suh se, ka ti a. Ka pa chuan, Mama, ni lo ve, lo haw phawt se la, amah ngei biak ka duh a ni, a ti a. Tin, nang pawhin tha takin a rilru zawt lah a tha ang, a ti bawk a. Sangtei chu ka pa in a phone a, Aw, ka lo haw tep e, a rawn ti a. Ka pa leh Mami nen chuan ngawi rengin kan in en a, sawi tur reng reng kan hre lo. Chutia kan thut lai chuan ka mittui a lo luang ngei ngei a, Mami chuan, Ka u, in ti pachang hram hram ta che maw? Inbumna pawh a ni mai thei asin, tiin min lo inkuah a. Engtin mah ka chhang lo, Sangte chu lo thleng ta. Ka pa chuan, Sangte, He lamah lo phei teh tiin room lamah chuan a ko phei a. Enge ni ta? Mama nen khan titi dun ula tha in ka hria tiin ka pa leh mami chu an chhuak ta a. Ngawi rengin kan indinchilh a, sawisak nghal kha ka duh a, mahse chutia ka en reng lai chuan Ani hi ka tihlim zo lo a ni ang a, A duh ang leh mamawh ang te ka tihsak thei lo va niang a tiin ka inngaihtuah a, ka mittui chu a tla zawih zawih a. Sangte chuan, Uopi, enge thil awmzia, enge ni ta? Phone chu ka pe a, video kha en rawh. Ka aw chu a khur nasa kher mai, a en a, a kunah a ngawi reng a, Sangte, min hmangaih lo vem ni? Hmangaih e, ka ti lawm zo lo che em ni? Ai, a nih leh engvanga hetiang hi ti nge nih? Uapi, ka tihpalh tiin a tap a, ka chhuahsan a, tap chungin a lo chhuak a. Uapi, min ngaidam rawh, ka pa, khawngaihin min ngaidam rawh. Ka pa chuan, Sangi, eng pawh ni se, Mama hi a thinrim leh rilru na te a reh deuh hma chu I pa te inah lo va phei phawt lah a tha ang. In inthen dawn tihna a ni lo va, kan boruak a ziahawm deuh nan ka ti mai a nia, tiin ka pa chuan a chhang a. Ka pa chuan Sangtei pa chu a bia a, Sangtei chu a hruai tir ta. Engmah ka ngaihtuah thei lo. Kha video kha ka mitthla a lang nawn reng a. Room ah chuan chaw ei lovin ka awm reng a. Ka navin chaw min rawn pe a, ka ei peh lo. Ka pa in ka lu ah kut nghatin min tawngtai sak a, ka mittui chu a tla zawih zawih reng a. Tuna ka chak ber chu kawngpuiah mu ila, ka aw rawl tawp tawpin au vak vak ila, let hawl hawl ila, ka thuamhnaw te hi pawt thler ila, chu chu ka chak ber a ni. Ka pa chuan, Mama, i duh chuan tap rawh, a pawi reng reng lo. Mahse, i nupui erawh chuan a hre tur a ni lo. Mahse, i nupui erawh chuan a hre tur a ni lo. I tel lova awm tlei theitu leh nang aia midang thlangtu hian amah avanga i nat hi a hmuhin a hre tur a ni lo. Mipa i nih kha, a ti a. Pathian lakah Ka vui ve ta. Lalpa, hei hi em ni ka ta nei ruat chu? Ka nu min laksak a, ka nupui dam reng chungin min chhuhsak a, engati nge ka nunna hi i lak ve mai loh? Min chhang rawh tiin ka tap zawih zawih a. Zan tam a liam ta. Engmah ka ti thei lo. Chaw ka ei thei hek lo. Ka zan mu chu ka muhil ngai lo va, Zan a tlai tial tial a, ka thinlung rum ri erawh a ru a ring tial tial lawi si. Ka kianga mu thin, ka hmangaih leh ka rohlu, ka engkim kha midang tan a vul si maw? Ka nu, i hnenah min hruai ve rawh, he khawvel hi ka tan a hreawm lutuk. Ka nu, ka tan thawk lak tak ngial pawh a har asin. Zan dang ang bawkin mittui nen a hun bi chhiar chungin khawfing chu a lo chat a, khua a lo va reh ta reng mai. Pawn ka chhuak a, engkim hi a ngui zo va, engkim hi ka tan hmelma a chang ta si. Ka tan chhun leh zanin awmzia a nei lo va, chhun a rei ka tih leh zan a rei si. Sangtei chu hmuh ka chak ngawih ngawih a, Ka ngaiin kuah vawng vawng ka chak tak zet. Mahse, a hmel hmuh chu ka ngam si lo. A chhan chu a hmel ka hmuh khan ka hmangaihna leh thlahlelhna te a inletin thinrimna leh natna chuan min hneh zawk dawn si a. Uire an ngaidam thin te chu ka dem lo va, ngaihdam theih ni se a ni kha ka tangah beiin kuah vawng vawng ila, lungchim takin fawp ngawih ngawih ila ka va chak tak em. Mahse chu chu he ka mipatna hian a thei si lo a ni. Tlai khat chu ka tei chhuak a, zu zawrhna chu ka pan ta a, harhfim chuan Ka khawvel hi hmachhawn turin chakna ka nei lo va ni. Zu chu ka in mawlh mawlh a, ka mittui a tla a. Duh tawk ka in hnu chuan haw turin ka chhuak ta. Mi nupa te inngaizawng hlim taka kal dun te chuan min vel tap leh thin. Zu pawh in ka natna chu min laksak thei lo a ni ber e. Chutia ka kal lai chuan zu rui ve tho, kawng sirah an lo thu a, Sangtei chanchin an lo sawi a, mi pakhat chuan, Kan hnathawhna a in ang a, a khal asin, amah hian a zir bawk nge ni? Kan pu fapa nen hian an inzui chawt mai a, zan han tum tawi pui atan ka it ngang mai. Kan pu fapa lah hian a duhna apiangah a hruai si a, a ti a, ka thin a khei zak mai. Ni e, ani kha ka hmangaih ni miau a ni. Eng dinhmunah pawh ding se, engtin pawh awm se, ka hmangaih leh ka duh ber kha a ni miau a ni. Ka pan hnai a, Sangtei in ti em ni? Zosanglian i maw? Tu pawh sawi la, kan thu thu ni e, ani kha ka ta a ni asin. Inkam chhe tleuh nan hmang tawh suh u, ani kha ka hmangaih a ni asin. Engtin nge in sel? Pakhat chu a lo ding a, I bialnu hian a duh ve lo che a ni maw? Nge i veng hneh lo zawk? tiin a nui a. Ka kut ka hum a, a hmai chu a ri no nghal chawrh mai. Ka tlawh zui nghal a, chutah min sual rawn a, hmanrua an chuh tih ka hriatin insaseng emaw dam khawchhuak tura tlanchhiat emaw ka tum lem lo. Ka malpui a ri chawrh a, ka ban a ri rawp a, ka lu hit chuai chu ka mit a thim zui ta a. Chhunzawm leh tur. Ka thawnthu chhiar te min lo ngaihthlak sak thin avangin min ngaihthlak sak thin tu zawng zawng te chunga lawmthu ka sawi a, khawngaih taka min lo ngaihthlak chhunzawm sak zel tur pawhin kan ngen nghal bawk cheu a ni e.